And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. May God bless you. Amen. Hei hi chatuana nunna ani nang pathian tak chau le itir Isua Krista hriat hi. Isua Krista ring tu te chuan chatuana nunna kan nei. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.